Chol ni liam ta mei ni som pariat sang ni som ni panga a khan Democrats office chuan US President kal chuak chia Joe Biden an prostate cancer a vei thu a chua a cancer hi a stage sang to hle a ruwa a try dar to hial thu an chua prostate hi kan hriat thiam zawk na turin chi bom ti tamai ila kan ti sual tuk lowang chumo press statement a tarlan ani danin democratic leader hian zun lama harsatna anei awangin a hriselna din hmun en chian ani a chiboma bok mu ani bok hi kan sarani ti finfia ani zui bok en kol dan tura Biden ate chung ko thutluk na ngai chan ngal ani chibom cancer hi a chakin a hlo om hle na Biden a chibom cancer vei ero hormone sensitive ani hmela hei wang hian a en kol na in kong ro a sut hle be sei ani en kol dam tura po doctor le an chhungkua in thutluk na thaber an siamang ti in tarlan ani Joe Biden a fapa Bo Biden po kum sang ni sompanga a khan cancer awangin alo thi to ani Biden a chibom cancer hi alo na sa to hle chibom cancer na sat zong te na Gleason score point soma point pakua a kok phahial hei hian alo na sat to dan chu atar lang chiang hle ome American Cancer Society tarlan danin chibom cancer prostate cancer hi America rama mi pazinga cancer hluar ber ani mi pa pariat zinga pakhat zelin vei anga ngai ani phahial mu chhuwa hma ani chuan en kolin omzia anei hle mi pa cancer zinga thina thlen hnem ber pahni na ani bok ni in tarlan ani Joe Biden a khingtu berle soisel na sat thin US President Donald Trump chuan Biden an cancer vei ti a hriat vele a thon tak zet thu a soi Jil le an chung ko tan hmalam hun thaber kan be sei puya Joe apo alo dam that le thuai kan be sei tlat ani ti in Trump a hian truth social a azia Biden an hnuaya US Vice President Kamala Harris point Joe hi mi huai sen mi chak minel le a eng zonga thil hlir thin le hruai tu tha ani adam le thuai ka be sei tlat ani ati US President Louis Barack Obama point exa Biden a adam le thuai adu sak thu atar lang ve bok kan nu pathin lunga Biden ate chung ko an cham renga he cancer hi Biden a aya tuar na sa thei tur dang an om chuang lo ami zia a betlat do theina mangin he cancer hi a beilet ka be sei adam le thuai theina tan kan tong trai tlat ani ati kan hriat angin ni kum July thla khan Biden a hian a party mi le sa te atanga norn awangin US President in thlan om tura adin tum chu a thula aya a Vice President Kamala Harris ading ta thung ani kha Harris hian Trump pa ane lo zui bok kum sang ni som ni a mi pui ngai dan la ga Biden hian Trump pa lo ne to thina hei wang hian kum sang ni som ni palia US President in thlan om tura po Trump pa hi a ne zui zel a in be sei hle ama ero chu president ani chunga a hlutna atlak niam zel dan mu chiang tu a party mi le sa then khat te atangin ding non to lo tura norna om ve ta thung ani kha soi tur ting chuan kum sang ni som ni pahnia khan Massachusetts a lung al thei manga kol phetha siam na hmun pui pakhat atangin kan sara vei thu alo soi zau to nima sela eng kan sar ber nge ti a soi lem lo thung enge ni le thil thleng chu in hria kan pho a kan in thua manga ye hei wang hian keile mi tam takin hun rei tak kan survey in nun kan man thei pha ani Delaware hian kan rama kan survey tam ber ni na a hau ani ti in a soi he thua soya wang hian a hrisel na din hun chung changa zona atam zui hle White House me uporon in rolin president hian vun cancer a vei thule chu ero president ani ma a en kol dam ani to ti in thu chhuwa asiam nge nge ani kha